ngai thatu te che bai le ve pule man lai hian sanghaman tu le anupui hi an oma an nu pa chuan fanu pakhat hi an neya aming chu li nai ni in an nu pa chuan an fane chuna ni wangin an duatin an mangai hle ani sanghaman tu chu ni din luya kalin sangha te amana sangha ashalna jangte chuan an chung kotan e tu le an mamu angte alei thina ni ni khat chu ni dang ang bokin sanghaman tu chu luya sanghaman tu rin akal le ta a le na changa sangha te alak chua mek lai chuan luya chuan no te na chunga lo om hi awa mutamaya makati ema engtin nge mo he lui chunga hian he no te hi alo om the ngot mai le lui chunga jang hian kalak chua watangai ni hi ani lo chuan lui chunga hian apil dai palang ti in ama chuan chongmol mola ti chuan no te chu lui jang chuan ala chuaka an ina a ho pui ve ta ni anina thlen chuan anu pui hne na chuan no te chu lui chunga a chardan te le an en kol mai angai thu te a han soya anu pui chuan tuna po fanu chu kan nei sa reng to lum eng wangin nge mo ina te ron shwai ho le eng tin nge kan en kol theanga alo ti a sanghaman tu chu mingil nei tak mai midang te mangai na le khongai na nga tak mai hi ani a chu wangin anu pui chuan chu tiang chuan lo soi ma sela chu no te khongai thlak tak mai chu en kol atum ta thawani no te chu amhinga tan Fiona iti in sanghaman tu chuan aphu a fanuli nai ang thau chuan aduatin a mangai ema en jan na le thliar jan na ani ngai reng lawani hunte alokal zela li nai le Fiona chu an lo thang lian ve ta a nula mel tha em an lo ni ta ve a li nai chuan anu chu achun em lai in Fiona ero chuan ngil nei na le mangai na lama te chuan apa chu aron chun fu hle thungani ni kha chu sanghaman tu chu nasa takin adam lo ta a hun enge mo chen adam lo nuwa chuan anat na chu tuar chuak zo lovin aboral ta a Fiona chuan apa boral chu atwar thiam lovin angai ema apa thina wanga alungai na anasa to te lulve nen anula chuan apa boral chana chuan puin a hau ta shep maya kanin chunga hian nang hian chian na iron thlen ani hi lo om lo ni lang chuan ka pasal pu hi aladam tur hi nia ti te in nasat akin an khum chiam mai ani apa aboral nu jang chuan Fiona chu anin chunga chuan a chep chu tin anu chuan ati du da ema chia lo ang maya chei bolin na ha thlak tin reng a tho tira a fanuli nai ero chu adwa tin na ha thlak engma a tho tir ve ngai lawa e tu le thom noa te chuan adu sangbik chin hle ani anu chuan Fiona chu an ruala chu ai ve pu a phal ngai lawa a fanuli nai ne na an du to ka ane nuwa chau ane bang noi te a e tir phal ve chuk thin ani chu tiang chu adin munani wangin Fiona chu alungai thin ema anu in ati du da wang chuan apa angai na chu azwal thin hle ani in lama anna te azofel nuwa Fiona chu an ina changa la ema chuan tui choi turin akal thina tui choi na tan chuan beltung hi akeng thina ni tinin chu a beltung mang chuan tui voi ni a choi thina ni ni kha chu Fiona chu tui choi turin akal le ta a tui omna hmuna thlen chuan tui bula chuan thu in lung che em mai hian a chapta zoi maya
chutia alo cha mek lai chuan alampan chuan Peter de thei hmel em mai hi alo kala Fiona hna chuan nula katui ha lutuka khongai takin ibel tung khan tui in tur milo thal sak theangem ti in arun soita a Fiona chuan ole te reng mai ti pa in ami tui te chu han ruhul sok soka abel tung chuan tui chu thalin chu Peter de thei hmel tak mai chu a in tir ta a Peter te chu Fiona chunga chuan alom hle a lom thu a shil mol mola nula ingil ne yin ifel hle mai itan thil engemaw ti sak ve che kadu ani thil pek engemaw kapedon che ni iril ru tina tu an omemaw I thin lung khoi tak thil idon changa imita changa mitui alo tla ka piangin imitui chu daimona emaw lunglua emaw alo chang zel don ani ti in Fiona hna chuan a soita a chu Peter te chu feiri alo ni reng maya chu thu chu a soi zo vele chuan a kut pahne chu a han sui zoma feiri ngil nei hmel em maya hian alo chang ta a Fiona chuan makati in a hlim ta em a feiri ma chuan a han thing thi a feiri chuan alo nui varvara ti chuan Fiona in a en reng la chuan feiri chu boruaka chuan a tham ral le ta ni Fiona in anina thlen chuan anu chuan thinrim em mai hian alo mel khui maya enga tinge itui choi po chu iwa han rei em ve linai nen hian kan tui hal to te mai ania tuna chauka a vakalla ei tur te pasiam ngal vat ro ti in alo an khum ngal bor maya linai chu chauka lampan chuan akal ta nak naka chauka a thlen vele chuan atui chu chauka chuan ada a thun nuka lungche em in a chapta zoi mai ani feiri in anena asoi ange khan chutia amida changa mitui alo luan chua vele chuan amitui te chu diamond le lunglua chuan anlo chang ta tak taka abianga te chuan anlo far thla zoi maya chuti lai chuan anu chu chauka chuan arun lut ve a Fiona mida changa mitui luang chuak diamond le lunglua anlo chang zel mai arun ho chuan makati in chu thil chuan a chung em a engthil nge mo ka hmu hi le ibianga khan diamond le lunglu te anlo luang thachar mai ania enge thilom zia hi ti in Fiona chu a han zota Fiona chuan tui choi tura akalaya Peter de thei hmel tak mai aton thu le chu Peter ta na tui in tur te apek nuwa chuan Peter chu feria alo chan thu te feri chuan ama achan puya wanga chu thil pek chu apek ani thu te anu chu ashil ta veka anu chuan makati zual tel tela afanu linai chu akauta a linai te na chuan lina tui choi na hmuna chuan vakal ve ta la Peter de thei hmel tak mai hne na chuan tui in tur pe ve ang che chuti anga iti ni chuan feri chuan loman ape ve chenga diamond le lunglu tam tak inei ve thei mai don ani ti in ashil ta a linai chuan ole kanu isuyang chuan katidon nia alo ti a anu chuan ole ani chuan tuna hian bakal ngal ro le ati a anin chunga bel tung moi ber mai silver manga siam chu linai chu aken tir ta a linai chu bel tung keng chung chuan tui omna mun lampan chuan akal vele ta ni lina in tui omna mun a thlen chuan abel tung chuan tui chu a han thala chumi nu re lo te a chuan alampan chuan nula mel thatak mai moi taka in che hi ram hnuai tang hian arun kal chuaka linai hne na chuan tui in tur arun dil ta a nula katuya halu tuka khongai takin itui bel khan tui in tur milo thal sak thengem ati a
Linai chuan engtin ani helai hmuna hian itana tuin tur lo thal turin karun kal reng reng hleinem kabel moi taka tuin tur thal sakche hi nang hian ipu reng reng lavani alo tita jek maya Linai chana chuan chu nula chu atithin urta hle maya itong te chu achal tlain inung chang amoi lo hle mai chu wangin ka shem don che ni chong chua ituma piangin I o chu uchok sham angin alo ri chuak zel tuang ti in Linai ne na chuan a soita a Linai chuan thil engemaw soitumin a han ang deuh zuaw mana ma se chu nula chu feiri kha alo ni reng mai hi alo ni a Lina in a hna ngai dam adil ma chuan boruaka a tham ran le ta dai ani feiri in a hna a sui ange chuan Linai chu tong chua a han tum vele chuan a o chu uchok sham ri angin a ron ri chuak ta a chu chuan a ti sil hain amang ang em a lung che em mai in lam panin a tlan hong ta a kalkonga a kalai te chuan a chap ri te po chu uchok sham ri angin alo ri chuak zel mai ani Lina in anin a thlen chuan anu chuan kongkabula alo nga ka Linai ne na chuan ka fanu eng thom nge mo I chua tak mai hi le ka van chi thiam lo ve ti in alo zota Linai chuan lung che em mai hian thil om zia chu soifia a han tuma ma se a o chu uchok sham ri angin a ron ri chuak ta zel maya chu chuan anu chu atilungai ta em a ka fanu hian an chia atwar ani hi an chia lo ani ni hi engtin nge mo ka ti ta kang le nang hi Fiona he in chunga ilo omwang vek hi ni hi kan chunga hian thil thalo hlir iron thlen tamai ni hi ti in Fiona chu amo pu le ta ngala annu fatana e tur siam turin Fiona chu a shel zui ngal boka Fiona chu a ril ru ana le ta em a lung che takin chauka chuan atlan lut le ta a amita changa mitui lo chuak chu lung hlu le daimona achang le ta zelani chumi tu ka chuan Fiona chu anin bula pangpar moi em mai omna chuan ama chuan akala a umoi tak mai chuan azai ta hlar maya chuti lai chuan chulai rama lalfapa chuan chulai mun chu aron kalpel don meka Fiona I zai moi tak mai a han ria chuan a sakor chu atiding ta a uluk takin angai thata a Fiona mel chu chiang takin a mu thei lawa ma se a o chang ringut po chuan a zuna chuan a wai ngal der to ni Fiona chu anin chunga chuan atlan lut le ta a lalfapa in alo thlir reng ani ti chu a she reng lawani lalfapa chuan Fiona mel mulawa kirle mai chu adu talawa ama veng tu sipai hna chuan chulai hmuna chuan lo ngak tura shilin Fiona mel mutum chuan anin lampan chuan akalta a pona chuan Fiona nu chu alo dinga lalfapa mel alo mu chuan lalfapa za helai hmuna hian engti turin nge ilo kala ti in alo zota lalfapa chuan helaya pangpar bulvela hian nula umoi tak maya azai ri hi ka hria a o chuan karil ru hne in a mel ka mu ma ho po in ama chu ka hmangai ngal der to ni chu wangin a mel mu ka chak em a tu nge ni min hril theim ti in Fiona nu hne na chuan a soita a Fiona nu chuan ole te reng mai ama chu ka fanu ni lom heta hian min lo ngak lukla in chunga ka valu tanga kalo ruai chuak don nia ti in lalfapa chu a shila chutianga a soi zo vele chuan in chunga chuan alu ta ngala Lina hne na chuan Lina tuna hian rang takin I unaw nu thom hnu te kha in bel vat la pona lalfapa in a ngak reng che ni ti in a soita a
ti chuan Fiona kur hak lai chu phel tirin Linai chu a hak tira Linai chu lalfapa hmutur chuan puna chuan avakal chuak ta ni lalfapa in Linai alo hmu vele chuan a hnena chuan omoi chung chuang tak mai ine ni hi izai moi tak mai khan kathin lung hi a hne in izuna kawai ngal der tu ni nupuya ta na ne che kadua kanu in alorem ti theina turin I omoi tak mai hi shatir ve kadua chu wangin tuna hian voi khat chau min zai sakle thengem chuan he thil mang hian I ote chu kalau record don ani ti chuan kanu ka ngai thak ti ranga kanu po in I o hi moi ti ve viau ka ring ani ti in asoita a lalfapa in nupuya ta na nei adu thu te a han soi vele chuan Linai chu a hlimin a phur ta ema zai chu a han tum ve ta a ma si a o chu utok jam ri angin alo ri chuak le ta a chu chuan lalfapa chu a ti sil hain alung oi lo ema nangni hian min bum ani engtin nge min bum ngam zo veng tu te u he nu hi man ula tanina khungang cheu ti in a soita a chu vele chuan in chunga changin Fiona chu arun tlan chuaka lalfapa hne na chuan Linai chu hriamlo turin arun ngen sakta a lalfapa za khungai takin ka unaw nu hi hriamlo sham turin ka ngen che ni atong chua pianga a o chu utok ram ri anga ri chuak turin an chia lo ani a chu wangin itana zai sak che atumpo in utok ram ri angin alorik chua phata ni keima hi nachina zai isha chu kani e ti in asoita a Fiona I mel thatak mai le ajil ru thatna te chuan lalfapa ril ru chu a hne le ta ema Fiona chu nupuya ta na nei nge adua ma si ama an lo bum to wang chuan bum non le ni a hlawa chu wangin Fiona chu atana voi khat chau zai le turin angen ta a Fiona chu lalfapa ma chuan a han zai le ta hlar maya Fiona I zai ri moi tak mai chuan lalfapa ril ru chu a hne zwal le ta ema Fiona hne na chuan nang hian I mel that ang bokin omoi tak mai po inei bokani hi chuan I mela thata I o amoi ang bok hian I ril ru po athiang limani ti ka she thei ani chu wangin kalal fanu ni turin kadu che ni kanupui ni chu I du ngem ti in asoita a Fiona chuan apoi ka ti hle mai lalfapa khongai in min ngai dam sha mang che ka unaw nu hian lalfapa nupui ni achak ani ti ka sia a chu wangin ama hi nupuya ta na nei jok turin ka ngen che ni alo ti a lalfapa chuan engtina ni do soi mang le utok ram ri ang o nei chu engtin nge nupuya ta na ka nei du te lulang ni alo ti a chu vele chuan Fiona chu leya chuan a thing thi a feri du tak ka o hi ishe theyem khongai takin ka unaw nu chunga an chia hi hli sakla ama aya an chia chu tuar turin ka in pe ring ani hian lalfapa ani theina turin adu thu chamte ti puitlin ani theina turin khongai takin ka dilna hi min ti lotlin saksha mangche ti in feri chu a auta a chutianga a unaw nu in angen sakna te a hansha chuan Linai ril ru chu a hne ta ema a unaw nu chu a zukwa ta vonga ama a anu ne na achunga anlo zwal thin ema wangte chuan ngai dam adil ta a chu vele chuan an hnung lama chuan feri chu arun lang ta a Linai hne na chuan tuna chuan izir lai chu izir chuak to ni ti ka sia a chu wangin ichunga an chia chu li ani to don ani tuna tang chuan ichung chua piangin I o chu omoi alo ni zel to ang ti in asoita a feri chuan a magic tiang chu a han vaya
li nei chunga an chia chu li in alo om ta a chu mai ba ka chuan feiri hne na changa mal som na alo dong ve ta bokani li nei chuan feiri hne na chuan ama angai dam to wang le mal som na ape ka wang chuan lom thu asoi tamol mola feiri chu lim takin anui var vara boruaka atham ral le ta ni chumi nuwa chuan lalfapa chuan Fiona hne na chuan Fiona iril ru thiang hlim na le engil nei na nasatak mai hian karil ru ane tak zetani chu wangin nang hi nupuya ta na nei che kadua chuan I unaw nu ta na po kanaw mi pa ala ve bokani ama nen chuan kanin nei tir don nia khongain ka chom na che hi lopom sha mang che ti in asoi le ta a chu thu chu a han ria chuan Fiona chu a hlim ta em a lalfapa ina chom na chu apom ve ta a ti chuan Fiona le lalfapa le li nei le lalfapa unaw pa te in ne na chu ajwalin lal ina ropui takin an buat sai ta a anin ne na chuan an lalram chunga mipui tam tak an local khoma lim tak le ropui takin in ne na chu an lom ta ni ma che li nei nu swal tak mai ro chu in ne na chuan somtel ani velawa afanu pani te in ne na lim takalal ina an lom mup lai chuan ama chau chuan anina chuan alo thu ran mai ani anin ne changa kum khat alo ran nuwa chuan Fiona te nu pa chuan fanu mel tha em mai hi an nei ta a an fanu po chu acha piangin amita changa mitui lo chuak chu daimona alo chang zelani ole keini po hi Fiona ang khan midang te chunga ngil nei na lantir thin tu le kan chunga thil dik lo ti tu te po ngai dam thin tu ni kan tum ve cheu don nia ka thon thu chiar ato phlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soya Bible chang ka lo chia le lokange thu fing te bung som panga chang khatna changa chang thumna thleng hian chana ne min thin ur atikyang thina chung hwa thala ero chuan thin ur achok tho thin mi fingle chuan fin na thudik achak chuak thina mi aka ero chuan thu a thlak achak chuak thin lalpa mi chu muntina a oma thil tha le thalo a en thareng thin lalpa na thu kan chiar te mal som ro che in vain mutui mang tha le vekule